Czech Republic a cheng kumsom hne pathum leka upanu pakhat chuan fanei dan dangdai tak mai apal tlanga doctor te po chuan hetiang thil danglam tak hi kumzali somriat nuwa voi khat chau thleng angni in an soi a fanei dan hi adanglam em awangin a chanchin hian khovel pumpui adeng chuaka doctor te chuan hetiang thil ro pui hi ataka anla hmu ngai lo awangin a thongin mak anti em maya Alexandra inaw nei dan hi naw nei dan satlia mai anilawa doctor te po chuan hetiang thil hi anla tong ngai mi lo ani Alexandra kinova chuan abialpa fa pain araiti an sha chu hian kumsom hni pathum chau alani a araiti le afa ashin chu adan hi angai to phak bakin adangdaya thlako chung lekin Alexandra ichu tu ma shat ngai lo ni chin kha khovel pumpui milara achwa pha a khoya ma mi pui thalak pui tum tu te tel lo chuan a chuak thei ta me ulo hetiang thil ni tur hian a in po cha lok thei lo a chan chu hetiang anga fashin na chan si mun mak ta duai somnga a mun khata chau om angvel ani a nima sela hetiang thil hi achunga thleng ve ta tlat mai akum alanau pan ang hu in hei hi avoi khataraina anilawa kumtlem te kalta khan fapa lo nei to in fadang nei bel le an du thin hle maya hunte local zelin arai le ti an sha chwa chuan an hlim ema chung ko fam kim nei turin swang to na lian tak an neya naute dang an nei le chuan chung an swang to na te chu ati fam kim don ni in an sha ani Alexandra i chuan arai ani ti in shema sila thlatam aral nuwa chia naute pakhat ai tam apai ani ti an she chuak ta a an no pa chuan fa pakhat ai tam nei turin anin ring tok lo hle maya anril rolampo angong na sabe hle ani mi hausa chung kwa ani shan lawa ma se an pahni hian thei top choin an tum ai lian chung ko nei tur hian anin bo se na sabe em ani apum lian tak chu ani telin alo thang lian zela nauti pakhat chau apai lo ti chu ron lang chiang zelin ultrasound masalam te chu doctor te tan po chiar har ta hlea nauti masaber chuan apahni na thalak chu a hlia tlat mai ani ama iro chu apum len zong ngai to in Alexandra ile abial pa po chuan nauti pahni mutna tur chu an lo ba sei lok ve ta thawa ma se an rin angin thil athleng ta tlat lo nu in naute apai chuan naute in anu pum chu dan pa nga in alo to china ma se Alexandra ipum ero chu chol mia lavin an lo tlo reng china achang phei chuan football team apum chung in khel ang mai hian a chin ani fa anei hun tur chu alo hnai chhota zela apum chung thalak chu en le in ultrasound an ti top na bera chuan thudik ro pui tak mai chu highland alo nita Alexandra i chuan nauti panga ayatlem lo alo pai reng mai chumi ayatam nu nau pai zinga hian thil thleng kha tak ani a ti chuan anei ni tura ruat aya ma nili la oma chuan nau chu veichanin damdoi in an panpui ngal ta fata he hun dangdai tak maya hian Alexandra ile abial pa te hian thil danglam a om ani ti an she chuak ta ani Alexandra i fanei dan chungchang hian khovel adeng chuaka khoilai me chema ina anati manglau thil atitlat maya Czech Republic po hian kumsang khazakwa somli pakon nolama tuman arwalin fa panga an singai me lawa arau puin adangdaya khovel pum deng chuaka milar ni na tur chu ani shan lo nima sela achan bera chuan arwala afane izat hian atidangdai mai ni lovin anei dan zoka hian khovel pum pui record zong aron khum ta vekta ani Alexandra i fanei dan tura hian zai chwangi angaya nei dan pa ngaya nei chu thil theilo hulhwala ngai ani a ama ero chu chutia zai tura anin bua sei lai chuan Alexandra i chuan aril ru thak thutin atul top khok ani lo chuan zai chwa chu adu lo ta bur mai an thla tu kal zel atangin anu le api ti ho chuan nei dan pa ngai vekin an neya chu wangin ani po hian chu tiang chuan ati ve turani ti chu angai dan ani tlat maya ma se he thutluk na asiam lai hian engi aton don ti reng ala ngai to phak lo ani doctor ti chuan nei dan pa ngai nei chu an pompui lo hle maya nun na hial chan pal a hlo oma thil engemo akal sol chuan amali anau pai thlengin an nun na an chan theya ma se Alexandra i chuan chung thil te chu angai to lem lova
ti chuan tlaidar ni chia chi atangin naute chu an char tanta minute zong an chiara naute te chu arang thei angbira nei ngai an ni a doctor te hlau thong mel ne na an om chung chuan thatakin bul chu atan chhota ma se rewak lawa chuan thil akal swal tlat mai nu le naute din mun lo en fia en diktor chuan doctor rual somli ai tamma an oma ma se naute masabir chu chimya lawa omti screen atanga an mu chuan an phili boy ta hle maya doctor zinga an how to ber chu naute siam rem thatorin aron inrol tawata naute dang an la om awangin thil har satak ania akot chu lasonin dimte in naute chu atwai virta a har sataka bul an chan hnu chuan afa pa masabir chu aron piangta ani apuma hian naute dang pali an la oma ma chon tur tam tak ala nei ani na taka chuan naute pakhat aya tam nei hian pakhat chau ain arang thina ma se Alexandra i chuan hewan nei na ero hi chu atong velem lo ani naute pahni na hian khovel eng ron mu ve tur hian darkar khatle achan velai amamo a engkim a thavek angem doctor te chuan theito pin engkim thatakin an thu hnuaya da an tumru hle maya alung phu le athisen kaldan te chu endikorengin darkar khatle minute somli pahni hnuwa chuan an hun nga chu alo thlengta doctor chuan sangro ti in a au chhuak tora a theita Alexandra i chu zaimia lawa naute panga hring chuak tu om chhun alo nita ani afanei dan hi adang dai hle maya hetiang thil hi kumzali somriat dana vai khat chau khovel pumpuya thleng angvel ani a amakhle mai chu mai ni lovin naute panga dam chuak veka nei me che om chhun ani a he nu la no pang tak hian afama sabir chu kum khatli achan ve hnu te tui alo peto a chutiang che chuan afa te panga po chu ti ve adua thil ol ai lo le har satak ani don ti shema sela afa te zong chu in ang khat veka en kol sailen adu ta ani Alexandra ile abial pa te hian arwala fa panga he khovela an lom lo hi kum engmuzat aral to a zai chwa ngai lo na chok na po pek ngai lo le ka rai ang chi IVF emo nu in naw apai theina na chi ti chakna telmia lawa naw nei thei ani chu ama Alexandra ipo a in chuang em ani